fast food restaurant pakhat South Chikuicha an manager Sandrai chuan a staff te ho ko khomin an hun man dan tur soipui atuma tlema nakal tlai deuh pani bekile kevin atepon an ron zum ve bok Sandrai chuan aruka endik tu an ron kal thu thu thin thu soin a thatheyang bera na thok tur le chumini big phei chu zel thel hau lo turin anaw te chu acha mula ama zana thil thleng freezer kharlova hosan anom thu soin anei tur da thata chiat lo nana engkim enfia thap to turin acha bok chumi nu chuan kaldarin anmani na chan pul theu an thoknal sanga an chief supervisor Marty in Becky na dispo kapapek lai chuan Becky chuan aril runam lo na alo shila ama zana freezer kharlova kalsana ni chungchanga rin hlel ni a hlau thu a soi chuak ta ani Marty ero chuan ril rudam taka tur shilin an pipo in Kevin azok arin hlel thu alo shila Becky po athuai mai chumi nu chuan api Sandrai bokha ron kalin abial pa in propose tum thu aron soya an no pang chezok zok to lo bok nen anaw te chuan lompui na thu hlanin an hlim dar hle chutia tui taka an ti lai chuan Becky chuan a hriat ngai lo tlangwal pakhatin thalak duk tak lo deuh aron thon thin thu a soi chuak tamaya atua ma chuan ngai that lo na chang po an threlem lo chumi nu chuan Sandrai chuan manager ani angin anaw ten hathok chu an thlir kwal vela an staff pakhat zel thel mel deuh Harold chu ava en tharuta ani beise lo dewin Harold point na alo thok thale an pi kalbo zo khlan chuin staff ho chu an lo ti man peka zan lama na tho chu ha thlak an ti dewa wangin chhun lama tho thei tur na dang an du ve hle rei an ti ma in an pi bok kha ron lang le thuta an mani na trawa kirvat turin ron hriat tir ngal bok in thlarung deuh hian an kaldar sanga chumi nu chuan chief supervisor Marty Khan Sandrai chu ron kowin police station atonga biak an du thu aron hrilta ani Sandrai chuan rang takin phone chu an chang leta amaron betu chuan officer Daniel ani thule an restaurant how tulu regional manager Robert Gilmore nen po anin biak reng thu asoita chu vele Sandrai ngai thalo chuan an freezer khar thei hilawanga eitur chiat vek thu kha aron zo don ani ringin soifia an tum ngal zata police officer ro chuan freezer lam nilovin ruk chungchang zo kani thu asoita dai mai an staff te zinga pakhatin an mani dor tu te poisa bek aruk sak thu shelin arutu omdan le amel mang te chu an soifia vela atopa chuan aming po an hriat chhuah to thu le beking ei kha ani thu a hrilta ani officer thu sei chuan Sandrai chu abarakhai chiang hle mai ril rubuai taka aom lai chuan officer chu ron trong chhun zomin ama Sandrai ngei po an investigation nei meka atelve tur thu asoiba ka titura atia piang thataka tizel turin ancha te a Becky chu phone apek tir ngal bok Becky chuan an puna zong chu phain eng ruk thilama a in nam hnoi ngai lo thuin an chang leta aril ru buain amang angle officer chuan Sandrai chu belein an waitress iptele athom nokar ta chu check turin an hrila Becky chu ama in dapin a ipte te chu an lepse kwalvel athil ruk omang engma mutur a umbok silo amaron betu chuan a mobile phone po chu sakri turin aron la hriat tir zui chumi nu chuan a bag check turin a hril le a Sandrai tan chuan a tu zawk nge rin tur hriat a harsi engemaw thil hmuh chuan nei hlau chuan a hna atonga ban ngal ani tur thu hrilin an waitress chu an vo te a chumi nu chuan a bag chu anin check sakta ani Becky soi ang nge in engma hmuh chhuah tur a awm lem lo
Sandrai chuan officer chu va bele in engma an hmulo thu chu an hrila chu vele officer chuan beki chu restaurant ta wa chhuat tir hlak lo tur avawin investigation ti tur police an ron thlenvat tur thu a soile ta Sandrai hlau thong chuan an lo ven tla tur thu a chhang le tin beki chu chera an thut tir te a uluk takin anin din chil ran mai chumi hnu chuan officer chuan ron bele in an staff member chu athom no phel tir vek tur le saruaka check turin thu aron petamai chu zet chu alutuk dawanga in Sandrai chuan a theilo thu an hrila an officer ro chuan ati vatlo chuan rei takan buai pha thei baka beki ngei po lock apa da ngai tur thuin alo la chang zui beki chuan engma aruk lo tak zet thu soin chutianga in check kwal chiam po chu thil tul lo tak nia a hriat thu alo sei ve boka ama ero chu eng thu nei nama anei ve bok si lo atopa chuan Sandrai chuan du than tur dangan nei lo thu soin officer thu anga saruaka in check mai chu arut thuta topa beki chu trong na hle ma se trul lawa hunan khoral le zel hlo om boxi hre tak chungin rem ative tange ani an chief supervisor Marty kha ve nge se ti in angen nalbok officer chuan arot na chu lo pom sakin Marty chu an kotel ve a thil je engma la ve heklo aron bangbo lut hle Sandrai chuan an khol don chungchang te chu an hril fia te a chumi hnu chuan anin kilbial talai mai police officer thu soi ang zelin beki chuan athom no an phel tha ruilo hailo ani bok nen sheomati baka aza zia chu a mela tangin alang renga officer la chuan engkim mai chu phel thavek turin aron nor reng mai boxi athom no chu Sandrai chuan uluk takin an check zunga engma mu chua an nei chuang lo officer chu va bele in engma an mulo thu chu an hril sapa chu vele amaron betu chuan a underwear pheltir turin aron norle Sandrai po chuan an nau beki chu a khongai ve to hle ani ti a mel atangin alang renga amairo chu investigation kallai ani awangin police thopui thatlo chu a hlau si in thlasung tak chungin police thu soi ang chu a hril chhong le ta beki po in hoi kwal zuk chungin an thu chu a zom vele tange a chuti chung po chuan engma mu chua an nei chuang bok si lo Sandrai jok po chu a beidong to hle officer nena chuan thil zia chu an report le a chuta amaron betu chuan beki chu nunglam hoi tir tur le ataksa engkim uluk taka dapturin aron latita deu athula chuan hnial ngam bok si lo asoi ang chuan an tile tange a engma phei chuan muchuak chuang lo atopa phei chuan officer chuan an waitress thomtho hak lai zong chu akar chunga da bo vek turin thu aron la pezui ipte thu ruk engemo mipa ngai ta na hriat mai theilo te alo om pal theya police lo thlen ma chu car chunga lo wa da bo ri turin thupek thar aron pele ta ani Sandrai chu rin hlel na in akhat to a amairo chu ril rutluang pur chi ani awangin officer thu soi chu ala hnial ngam chuang lo an nau thom no chu kara kherni lo restaurant chunga da that mayan rota amaron betula chuan alo rem tilo nasa alak mai theya athom no a om chuan athil ruk te nen lam atlan bo mai thei thu soin asoi ang chuan tivat turin an hril non le a chu mai baka beki unau pa po damdoi tol ruk lama in hnam hnoi ani awanga an inan dap mek thu aron la soita deu
Becky ngei po chuan in nam hnoi na chin anei ve nge arin thu te ala hril ta zela sunrise ril rubuai to lutuk chuan officer thu chu zomin an nau thum hno zong zong chu car chunga avada bu ta vek mai a chua zok hlan chuan Marti Khan alo ompuya aron le hnu chuan officer hnena a in report le ta ani customer an nei chhotak neu no awangin sendrai tan phone biak reng na man a om bik silo officer hnena chuan anin dai lo zia te soin na an nga thu chu in thlahung takhian an hrila Daniel chuan anau te zingarin tlak ber tur thlang chuak tur le police lo thlen ma zong Becky chu lo vil top turin ala cha ta deu le ngal Sandrai chuan Kevin chu Becky thian pa ani thawa wangin remchang berin a hria a thil omzia engkim hril fein duty tur chuan anin tirta ani chutia a thian nu Becky berker thil ruak pu ani tamai chu Kevin chuan a oi lo hle a unau pa in damdoi lo tol ru ti te phei chu a oi lo le zuala ami hria chen te ve an ni thu soin an puna chu thudikani aring thei thlot lo amai ro chu an pi berin atir miawa a thian nu omna chuan lut phein anin vil ve taran mai officer chuan Kevin chu ron bia in a thian nu puan ba chu hli thlak tir tur le a taksa chu dapkol turin an hriat tira Becky chuan a hmaloka an check vek to thu soin in check non tlutlu tangai chu mak ati kher mai Kevin chuan a thian nu dapkol vel chu thil ti chi ni in a hrangang lova chuan lam siamin room chu a chua santa ani api sendrai bula chuan Becky chu a thian nu ani thule enga ma innam hnoya du lo thu soin hriat thiam na adil ta topa sendrai chuan du than tur dang nei heklo pindan chunga bok chuan avalut vele officer chuan aveng reng man don lo ani chuan a mel hriat tuemo pon lammi pon ni se mirin tlak nia a hriat to phot chu pun mai turin an hril vele a sunrise chuan abial pa vana ko mai aril rukta reivak lo nuwa chuan vana po aron thleng phei ve ngala thilom daneng kim hril fein uluk taka veng turin anin cha lom bok vana te pani chawan om dun lai chuan police officer chuan Becky apron chu lak thak sak turin a hril tamai vana chuan thil ti chia angai chia bok silo officer chuan a phone hum lai chu peturin an hriatir te a natakin avau zuita ani ataksa a ruihlawa thuruk thu soin ven ma a chuan an zuan tir vela du anga police thu a oi thatlawa wangin an inben tir vel thul an chet dan chu nuizat thak viawin langma se atak ngeya thil thlengani miau boxi hi amak na chu ani avai vai phei chuan tar lang to lovila chumi nu chuan vena chu anin ngai tu chianga meiche om nem te laka a che dan wang chuan a in thiam thei thlot lo an nu hna chuan ngai dam dilin a chua san tadaya an pa chua nu chuan officer chuan ron bele in vena io tu tur midang jong turin atile ta sendrai chuan harol dakha awa mufu hlawa an nau lova veng tur chuan atir vele phone chu pe in anin non luta pindan chunga an white dress apron nen chaw lo om awa muta ka chuan harol da chu abar khai hle officer hna chuan a che dan chu adik lo thu soin a in hnial pui zuya investigation tina atana apoimo thu ron soi eng angma se angai thadu lem lo chuti lai chuan sendrai beidong point an regional manager kha lova be popin officer Daniela investigation nei mek chu soipui antuma an pula chuan cholalak baka police tuma abiak lo thuin alo chang boxi chuta zet chuan thilom zia hrathiamin in bolna mai ani ti a hre chuak veta
police ne na report in an chunga thil thleng zong chu an chui tir ngala ni enge moza taral nuwa detective Neil Sakai Hruai investigation team te chuan mi bum mang Daniel chu an rek ta chai mai telemarketer angte a insoin mitam tak alo bum to nge beki thin rim chuan Sendrai laka complaint thelu an tumzeta a lawyer chhorero chuan a thona restaurant jok khing mia turin thuron alo pe ve thung chung thil thlen hnu chuan Sendrai chuan a hna chanin na tho tur reng anei chhun zom talawa ven anena anin karpo atop zui ve ngal bok an chunga thil thleng te chu hriat chhuah vek tumin journalisten an kom zeu renga America rama khuan hetiang in bum na ang chi thil thleng hi tun hnaya ringot po voisam sari chuang chin chia ani nge atopa chuan mi bum mang Daniel chu kumtam tak tang tura achung thu rel ani zuya ama tura ngei aseng don ta ani nula poi soilo zakle mual pho taka siam tu Daniel hi I hove tak zet ani chuan like button kha metin comment section lama iron how chun zom ve don nia in thlashung hau suang che video mu nom tak mu chun zom zeli du chuan minlo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dante miron chilve thin don nia